Aw hello, hei vawiin hi Australia atanga ka lo let leh hnu a Inrini zing bazar sale ka thut leh na hmasa ber tur ania hei ka thiannu a lo riak a tichuan ka nau kan sawm thla dawn a tunah hian hei ah ka hmai te kan phih zauh a maw chuan hei ka rai hnu hian ah hmai duk hei nasa ni si lo hian spot te reuh te te hi ka nei ve zeuh zeuh khi ka hnar leh ka biangah khian chu chu sunscreen hi kan hnawih ang a sunscreen ka hnawih zawh ah hian eh eng nge niang a chungah mawm zualpui kha ka compact kha tlem ka hnawih leng a hei a tawm hi nia a bur khi ka inti bal em em khawp a a tawm hi khi mi sunscreen khi. Australia kan nau ah Liantei min lei sak a ni nghe nghe maw a chungah lawmthu kan sawi nghal ni sela a chhan chu tunah khian ka tawng ngam lo a chhak lawk hian ka nute room a nih avang khian ah eng nge niang ka ithawh hma lutuk kha ka duh si lo ka pa chu tho tawh a maw chuan ah kan pa te hi ah retreat revival retreat revival team retreat an nei vangin. Mualpui lam an awm lai ania chuvang chuan tukin chu ka pa in in sale min hruai dawn a ni aw. Aw tiang na chang kan chhuk dawn chiah a mu tha em hei lo close leh tawp mai a chuan ui lo thim a nih khi lo lo a khar vek la. Kan in step a lo la thleng a ni tho a ni tui kan thleng thla a hetah hian ka pa ama min thlah dawn ni maw an kal ange ah kal ang u aw umm a pai uluk motor uluk ania maw lo hawi teh le ah ah em lang tha khawp mai. Umm ka maw nun hi nun va ding teh thla ko lak dun ang chu a sirah khan va ding ve rawh aw ai tikhan i teh ui i i i fuh lutuk tak tak a hei a light hi va ding rawh thla ko lak lawk ang cheu a pa kha inring tawh vat rawh thlai dawn aw e hetah chhakah khan i ding mai dawn maw tia laka a a laka ah. Zing khan maw ka mu lo hrim hrim ka meng tlang thawk ka hai ka hlau lutuk a ka meng tlang. Awi kan dawr kan thleng chiah a helai hian kan motor a va dah fel a ka nau hian thaw lo hai deuh a tukin chu rawn la thleng lo deuh ni hi hei nghak a umm idea ri pawh tho hma khawp mai meng tlang titih deuh a hei hi. Zan zan mu zan mu thei lo ka awm a a mak vak vak eh aniang aw tichuan kan han in pack tan a hei kei ka dul a rit deuh tawh avang hian hei ka thiannu nuni leh ka nau hian han che deuh zar zar a chuan umm ka lo thu a hei ka lo ham bui bui a kan tlai lovang chu maw. Kan kal tep a ni. Awle tunah hian motor kan chuang leh tawh a bazar lam panin kan kal dawn mek e. Aw tichuan hei kan inselna hmun tur kan thleng a hei hi Israel Point bazar a ni a flair kawtah khian kan thu thin a neituten fel a min duhsak em em a keipawh hei inphawrh tan dawn a ni. Tichuan hei ah vawi tukin chu ka thiannu lo kal bawk a kan tia hei seat ni ang deuhin hetah piah deuhah hian kan han inphawrh belh ve bawk a thei ang angin tichuan hei tian ah mi hrang hrang hi kan thu len a tian ah len ang hian kan thu a maw mi hrang hrang tian hei pheikhawk zawng zawng hi kan ta vek bawk a ni a ka thiannu rem mek a ni hi. I hral hnem tawh em? Aw hral hnem tawh. Aw hei an rawn en ve tan a tunah hian zingdar ruk leh chanve bawr vel a ni a he tlama ka naute pawh an inhralh theih hmel khawp mai a lawmawm helai hianin min rawn tlawh ziah ru aw kan subscriber te kha min rawn dawr thin a kan lawm tak zet a nia. Tukin chu khual tha kan nei a te i lo hawi teh aw kan tlawh a nu mawi te khawmaw lo hawi teh nu mawi aw lo bye bye rawh lo bye bye rawh youtube a i lang dawn ah youtube an lang dawn hei pawh hi. Aw youtube a lang tur ho ni hi. Aw tunah hian dar sarih leh chanve ri chho tawh a hen thing mup mup mai a, lawmawm thin khawp mai tichuan ka naute lam erawh an han reh ve leh deuh a, hei ka la tin hria a rawn hnuai nasa khawp mai. Awle tunah hian hei dar riat leh chanve ri tep a ih keimah hi program kan neih avang hian ka haw sen lawk dawn a hei Nuni leh ka nau hi ka kalsan dawn a ni a rawn lang leh ang. Aw ah tunah hian vel insial zo a retreat turin Rammualpui a kal dawn a ni. Chutah chuan Zaina hetlai hmuna lo kal zawng zawng te a bik te hi kan hmun hman chan kan speaker te kan team te phei chu Pathian tana rawn he te hi Pathian hian a ngaihtuah ngei ngei dawn chu a ni tih kha ka thinlungin a thar em em a chuvang chuanin hmanna hla tan kan hlabu number 360 ngana kha kan sang a chang thumna ah hianin hmangaihna famkim a lang thin engkim huama tuarna hmunah hianin Lal Isua i hmangaih zia lanna tur lanna turin engtia nasa nge i lo tuar ve hmangaih luat vang nge ngaitlawm i tih kha. Awle Pathian khawngaihna zarah keipawh dam takin Mizoram te kan thleng a, chumi hnuah rawngbawlna te chun zawmin Pathianin hriselna tha tak te min han pe a, ka lawm em em a. Harsatna em em nei loin tunah hian kan naute hi thlariat leh kar hnihna hmang ve mek tawh a, rawngbawlna kan hmachhawp ang ang te hlen chhuak thei turin kei pawh ka inbuatsaih zel a. A then hi chuan chawl tawh rawh chawl tawh rawh te hi min han tiam a rawh chu keimah hian harsatna em em a la awm lo vang hian ah na em em ka neih te anih lem loh hi chuan ka theih chin hi chu han kal zel ka duh a, nau neih hunah erawh eng emaw chen chu kan chawlh ve ngai dawn a, chuvang chuan ah ka la tih ve thei tawk tawk chhung chu theih tawp kan chhuah a ni tih te kha subscriber te kan share ve duh cheu a, tichuanin min lo tawngtai pui zel ang a, keipawh vlog hi duh anga tam hi ka rawn ti hlei thei lo a. Theih tawp chu ka rawn chhuah ve a ni tih te kan sawi duh a, tichuan vawiin lamah te pawh zingkar sale te kan han ti lawp lawp a, chhun lamah te khan retreat te hmang thei turin leh zan lamah te ah Pathian faka zaina hunah te keipawh harsatna te nei miah lo a kan tel thei ringawt te kha ka lawm em em a, tichuan vlog hi min lo en sak thin a ka lawm a. Keipawh vlog dang nen rawn let leh zel te ka tum anga, theihtawp ka rawn chhuang a, nangnin a thehdarh lam te, a subscribe lam te min lo tihsak zel anga, he channel atah hian hlawkna in lo neih theih ngei ka duhsak cheu a, keipawh. Nangmahni vang chauh a la kal ve thei ka ni a, chuvang chuan tawngtaina ah te min lo hre tur pawh khan kan ngen bawk cheu ni e. Tun atang chuan duh tawk leh phawt mai ang aw.